kan bei dawn ani tun video tan chuan hei ti han doang size in chan top tur ania ma khat chan dang kha chuma ni doang dan ang khan ni mai a marcha pui am lo wangin marcha ro kan pol dawn ani a tui daya marcha ro kan pola bin hi kan tel dawn a tlem zawng a ti tui tua ai kan bei tur bera chu iskut ania ma se bin hi tlem kan pol dawn ani tian tui lo so bor bora iskut kan thlak kanga so bor bor nuwa khan tui daya khan chini a tel tlem ka tela bin a thlak tur ang kha kan thlak le doni tel du dang kan nei chuan tel thei thawa tuna tan chan bin hi kan thlak photang marcha pui a awm lo a marcha ro hi ka hmang mai a marcha tel tur kha chu mani du thak dana zir khan tel tama tel tlem mai tur nia bin kan thlak zawa tia kan chuang sawanga gas hi a liam bera da tur ania bei siam chuan soda tlem kan telanga jino kan tel liang jino du lo tan chuan tel lo thei boka jino hi tlem kan telang chuan chi kan al ve le ngal bokanga chi kan alanga kan ti so kan chuang so bor bor anga ti hian kan tel turang te kan tel zawa purun var le bakhor awlsam hi kan tel bawk dawn ni ati rim tui ve a purun var hian ya kan chuang so bor bor anga a hmin dawn hnei lamah ti hian hmin dawn hnei lamah hian purun var leh bakhor awlsam kha kan thlak tawh mai dawn ani a hmin chu ni der mai a chhuan so bor bor hnuah khan a hmin har lowa iskut hi chu tian a rawng hi a lang hring chak mai a tui em em mai ni ti hian duh chuan sa um nen pawh a bei thei a mahse sa um kher a ngai lo a kha zawng kha ni e